ni tin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar chibai vek ule tukina chuan Kristaah Innghat Tawp ro ti thu mangin kanin pol hole donani Johanna bung som panga changa le changru ke grape shui chukani nangni apeng te chu inni tu po ke ma renga ke po ama ka reng na chu mi chu tam takinara chin ke ma lovin eng ma inti thei si lo mi ke ma reng lo chuan peng anga pai chwa in a oma avwai chin tin an foma meya an paya akang chin pathian ma a thil ti cha nei kan tum lu tuk hi mi tam tak buaina le sia thiam thelo chu ani hian sia ta mishing te hian pathian ma a hian thil cha kan ti ngai lawa kan ti thei bok hek lo kan fel na zong po hi thil ten pon chen nang khai ang mai zo ani a kan fel na ni turin pathian mangai na chuan afa pathi na mishing hlui kha aron ti hlung to zo kani ti kan she the ome kan thil chati hi kan chuang chinin pathian ma po thil cha ani kan be sein kan du'a pathian felna shelovin le a felna a intulut lovin kan felna ti nge zo kan tum tatlat chin ani hi tu na kan nung hi rin na anung kan ni to zo ka chula keima ni to lovin Kristaah chu keima nia anun to zok nan ama zara chuan pathian lom tlak kan lo ni ve thei to ang rin na lova thil ti reng hi chuan tlak a lawa chuan tur chun lalpa chau chuang chunga thil cha ti to tur kan ni kan in khom awanga chandam tur kan ni lawa chandam to Kristaah a mi fel kan lo ni to zok rin na awang chuan mi felin ati tur in khom le thil chadang chu kan ti to chin zok ani a Kristaah rin na lo chuan engma pathian ma a tling a ummya silawa ti thei ve to ka in ngai na te fel ve to ka kan lo in ngai na zong kan thiam kan thei kan fin na zong hi chuang mai lovin pathian man turin ama kan in tuk lu vek hi achula a man thei tura kan zonga kan in tuk lu to chuan adu angin aro puina turin a khongai rong bol na chu kan lo thok ve thei to china ni chuta chuan aro puinan talen min pek zong te chu kan lo ti pung ve thei to china ni kan du dan ni lawa adu dana min kaltir na hian lalpa chu choi moi na chin athu hi ingai top mayang u rin na awanga a khongai na a chandam mai kan ni hi sherengin thil ti wanga ni lawa chuti lo chuan mi in a chuang hlo da nge ti ziakang khan chandama kan na tur le thil cha kan ti theina turin ISUA Kristaah chau pek le ko mu kan ni a chu thil chati chu kan na turin leilung pian ma khan alo buat sei lok vek to ani ngai thatu zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen ngai na vangin kaloma mangai vangin